Ulusury Chhawrthlapui ziak tu zo chhum pui pa chhun zomna atu ka chuan lengpui airport lam taxi in apan ta a dar som vela airport po a thleng man to a kil khata a thu ran maya ril ruah chuan sona lo chu engdang ma om theilo sona tuna ten engtin ngei omang le poisa po inei to om si lova o sona ka alwang le ka dik lo wang vek ani iwan khong e thlak tak em sona lo lungai su ka local don na lom te han tirangot thin ril ruah chuan sona lo chu engdang ma aleng lo sona kha ri thei takin alo omangem sona boite dam takin lalpa venin lo omang che a han tile ngot thin dar som pahnih alo rik chuan boeing po aron lang ta vu vu maya aron hniam duai a tum ta a khwalzin ho po kawngkhar aron hona lehlon an do a chuan an lo chhuk thluai a heti lai hian Kolkata kal tur ho chu security check a in report tur an ron ti ta a Kolkata kal tur ho chu an lo check dandana an han check zo chuan an boarding card a seal an lo chu zela an thu ta thapa ruata chu a hel hol ril ru hle maya thlo chhuah thuai a Kolkata khopui adu ber sona tual le na thlen hlan a ngak hlel hle ani chuta Kolkata kal tur te chu thlawna lam pan turin an ron ti le ta a an boarding pass te an lo check sak nu chuan thlawna an lut ta thluai a kawngkhar po air hostess in a khar khup tawh mai a dan panga in emergency awm dan tur te emergency a chhuahna tur emergency exit te oxygen mask man dan te a han hrilh le a thlawna pawh runway tan tirah a phei ta ruau a a hanin hera a han rum ta hiau mai a chuta amaka chakin a duk phei ta zur a karlova a kang ta luah mai a chhum chunga tei a invorh chho ta a chuta Kolkata lam chu panding ta vung mai ni ruata chuan a sana chu han ena a ril ruin tluang taka kan kal chuan tun atanga dar kar khata chuan airport building chhunga kan awm hman tawh anga chuta tangin dar kar chanve emaw minute somli vela emaw chuan telephone exchange bul lawka sona te in bula taxi ka din tir thei anga sona po ka hmu thei to anga a tiril ruwa a han chhut thin dar kar khat le chanve lek chu sona nena anin kar anin hmu thei lo na ani ta ma se khobela a pian a hnulama dar kar khat le chanve rei ber ani in a ring hial ani a ril ruin a han tawng taya olelpa kan thlawna hi vengla tin sona po lo vengla hlim takin kanin hmuh theih nan isua hmingin amen a han tia hun ti toinan a bula newspaper chu a chhiara a sana han en le a minute somthum chauh an lo la thlawk a newspaper chu tuilo tak chungin a han chiar le a mahse da le ta a thlawna atang chuan a hnuai lama zuk thlir a lui lian tak luangwai mai le meilawng te reuh te a lang nel te chu a zuk thlir a a bula vai pathau puila a mu hil thlur mai a ruata chuan a han en thin thlawna chuan laia han mut hil thei chu kher a nei tlem awm ange te a han tiril ruwa engemaw ngei tuah kualin a han mai miching ve vanga chuta a bula mi te chu an che ta sapin a hria a han men chuan passenger ho chuan an seat belt an lo hreng sap a ruata chuan a bula tukverh atang chuan a han thlir chhuak a Kolkata khopui a lo lang uar tawh a thlawna pawh a lo hniam hle tawh mai a kan lo tum trep tawh ani maw tin a seat belt chu han hreng ve a relo te a Kolkata airport ah chuan an tum ta a bus sei pui mai chuan airport building lama passenger ho chu an phur phei ta a ruata chuan a airbag akin chhuahna chu a pan ding hala a kal duhna tur te a han sawi chuan a pawisa pek tur zat te an lo hril a pawisa a pek zawh chuan lehkha an han pe a chu lehkha nen chuan pawn lamah a chhuak ta a taxi puin chu lehkha an hmuh chuan local rawh a ti a piah fe a taxi lo park chu a vala a Kolkata khopui sona te tual lena telephone exchange in chhawng sang pui bul lawka sona te awmna lam pan chuan an tlan ta zar a van nei siamin traffic jam awm lo hlawa minute somthum vel lek chungin sona te in bul lawkah chuan a taxi chuana chu a ding wang tawh mai ni ruata chuan a airbag akin sona te in chu a pana a lo in kalh lo awangin sona pawh a awm ani hi tiril ru chungin kawngkhar chu a han kika sona a han tia sona chuan otham deuh chelin ruata nangin emaw i aw hi chu ka hai ngai lowang ngawi rawh ka rawn hawng ange a rawn tia kawngkhar chu a rawn hawng a ruata chuan sona chu han ena mutkawr a ha a dang hlein a hre bawk a sona chuan
ruata lo lu ro kong ka kha han kharla atia roma alut le ta ruata heta local ro ka roma I local chu kalom hle mai ruata ingai om thei hle ni ni thum kal ta tang khan kadam lova ka tho kang pe vak lowa chopa ka ei pe lova ka chaw khop mai thingpui te volume pe em min ron siam kep ta che chaw tak chungin a han tia ruata chuan sona chu han ena a chawin a cher hle mai a bula han thua sona I le kha ha ka lo hmuwa ka hmu vele thlona ticket kala atu ka voina hian ka lo kal nga la ni khongai takin ilaka ka thik thu lo chiat lu tuk na te ka lo len lo te kha min ngai da mang che I ril ru ka lo ti na na zong zong te kha poi ka tin kein thir hle ni sona khongin min ngai da mang che o a han tia sona biang a chuan mi tue luang te zoi zoi mai a chaw tak chungin ruata bana chuan a ron doma ruata ka ngai dama che adik tak chuan atira tang khan ka ngai dam dei to che ni ruata ka ngai thin khop che sin I local hi pathian rem ruat ani nge yang ka dam lova ka chaw lai ber poin ka thei hnu ngai lo che ni nimin pe kha chu ka chaw em maya he khovel hi nangma hmulovin ka chhuwa san don ta emo ka ti hiala sin atia ruata chuan sona bianga mi tui luang nge chu a han thruk saka sona boite thale watang a han ti rengota sona chuan ni e ruata ka thale watang ani thingpui chu balum ta che no khat min ron siam bela chuara khan chang thop tlem a oma min ron petel ve don nia a han tia ruata chuan sona room chu chhuwa sana thingpui turin tui a han chuanga sona in chang thop a omang ati chu han ena alo khoro to hle maya ruata chuan a en ta vong vonga sona bu fai dana fai rel bel chu a han ena alo ruaka a chawhmeh na dana bawm a hen en le a alo ruak boka ruata chu a phok nasa mai sona hen engma alo nei to lo ani hi ka van tlai teuh em atia atiril a khur deuh dat dat mai ni pawn lama hman hmawh takin a chhuak ta a telephone exchange bula thingpui dawr a chang tui tak tak te chu a han lei a kawngpui kam leh lama mithai dawr atangin rasgulla leh mithai dang te a va lei leh bawka pawng te powder a lei nghal a hman hmawh takin sona awmna lama a kir leh ta a inchhung a thlen chuan a tui chuan pawh a lo so bar bar tawh a thingpui tui tak no hnih a han siam a a chang lei ho te chu plate ah dahin thingpui nen chuan a chawi lut a sona thingpui chu ka rawn peih ta e in rawh le a han tia sona chu a rawn thu chhuak a ruata chang lei te chu a rawn hmu a ekhei ruata chang tui tak tak i va le ni maw i va han ti lawm awm ve khawnge eyang hmiang a tia ruata chuan sona chu a han ena a dam lawh hmel hlein a hria a sona na chal chu a han deka a lo sa hle mai a ruata chuan sona i panga sa hle mai a thingpui kha hanin photla damdawi ka va lei dawn nia a tia sona nen chuan thingpui leh chhang te chu an han ei a e ruata a tui hle mai ka dam lo awangin ka bazar peih lova eitur pawh ka lei thei lova I lo kal hauh chu a lawm awm mange ka thla muang huai huai mai ruata ka chungah hian pathian hi a tha te a sin ka dam lo laia min kan turin Calcutta hian a rawn tir che a tin pawisa chengzai lek ka nei a kala hmang zo lo deuha oh God I trust in thee tih ka tar khi awm zia hriang tiro a han tia ruata chuan sona thuziak banga intar chu a han en le a sona ani khop mai pathiana rinna ngah hi chu a thlamuan thlak ania a lo ti ve a thingpui te an han in zawh chuan ruata chuan sona I damdawi tur ka va leng che tikhan lo mu leh tlang a tia damdawi leitur chuan a chhuak ta a na chhuakna te vitamin te leia a lo hawn leh chuan sona chu damdawi te chu a ei tira sona tikhan hahdam takin mula mawmawh in ei a piang I lam zel dawn nia ka va bazar lawkang chu chawhmeh te leh buhfai te ka va lam khawm a nge a tia sona chuan ruata kan dam lo chu a pawimawh nge Calcutta a I lo zin chuan ki hian lo buaipui a lo welcome tur che hi ka nia o leva bazar la lo haw leh vatang che aw I tel lova mani awm chu minute sawmhnih pawh a rei lutuk hman mai ang a rawn tia ruata chu bazar lam panin a kal ta a bazar ah chuan buhfai te tomato alu parbawr serthur purun leh thlai dang dang bakah sangha a lei tel bawk a hman hmawh takin a haw leh ta in a rawn luh chuan sona I lungleng hmanem hei chawhmeh te ka va leia rawng kan bawl a nge aw a tia sona chu puanlum sinin sitting room ah a lo phei a ruata na chhawlhna min pek khan a chhawk aniang ka harh huai mai tah hian ka lo thuanga I rawng pawl ka lo thlir ang che a tia thutthleng se ah chuan a lo thu a
ruata rong bol chu alo bele zo thina rong bol a han pe meu chuan khua lo tlai viau to a ruata chuan sona hei rong bol chu ka pe ani ta meya chaw te apm a han tia sona chuan e pe e karon siam pui don chem ni atia ruata chuan e pui ka ngai lo ve sona ti khan lo thuro kan siam ange atia chei chu han siama sona ti ro le e yang atia sona nen chaw chu an eita a sona chuan ruata avat tui ve ni thum lai chaw ka e to lova ka e tui hle mai ka har pha huain ka ring i local hlo chu alom amange a han tia ruata chuan ni e ka local hi ki po ka lom hle ni pathian rem ruat ani nge yang sona por ta khan e ro a han tia chaw te nei kham hnu chuan ruata chuan sona lo vomu le ro chaw ina te hi kan ti fel ange atia sona po ngoi rangin room a alut phei le ta a ruatan chaw ina vel ati pel zo chuan sona room a chuan alut ve a sona chuan nui deuh sai chungin ruata ho ka bula khuma hen lo thu ve ro i lo kala chaw por takin ka ei bok nen ka har huai mai ti hi chuan ka dam ve vat tawng ka ban vel hi han mette atia ruata chuan sona ban vel chu a han massage a sona po a hlim hle mai a ruata chuan sona chu a han ena hriawm tak le damlo chungin enkol tu pawh nei lova alo awm te chu a han ngei tawh a sona chu a khawng ei em em mai a a rilruin sona nu le pa te hi an re thei hle emawni dawn le ti te a ngei tuah no a sona inchung kwa hi eng ang nge in nih unau engzang nge in nih a han tia sona chu a ngawi vang mai a ruata chu a han ena ruata unau pali kan nia ke hi a upa ber ka nia nau nula pakhat le mipa naupang pahnih ka nei a chhungkaw khawsa ve trawk kan ni mai ka nu le ka pa chuan huan an siam thina chu chu kan chhungkaw ei zawrhna ani mai ka nu le pa chu an hah thei thin viau ani ka naute phei chuan tunah lehkha pawh an zir zawm thei tawh lova ka nu le ka pa an pui ve thina kan chhungkaw re thei zia ngei tawh phei chuan ruata nang pawh hi han kawm ngam tur che pawh ka niin kin hre thin lo ka hmangei che min han ti thin pawh hi min hre chiang lova i ti mai aniang tih te ka hlau rum thin a sin kan chhungkaw din hmun leh kan hnathawh na thin hmun te chu hmu vela i rilru pawh i thlak duh mai the ni mahse ke ka rilruah chuan mi an hausa emaw an re thei emaw ka hmangei tawh chuan chu hmangei na chu re theina in ani emaw hosak na in ani emaw a khawih danglam thei tawh lowang hmangei nan dik chuan re thei leh hausa thliar si lo thudang deuh ruata hei christmas pawh nak tuk lehlawk alo ni ta mai a hetah hlim takin kan hmang dun ang chu hotel lama thlen te i tum i lo tum mai ange aw hetah i thlang dawn ania ka ngei em che hi ka bula iawm chuan ka dam vatin ka ring tunah pawh hian ka harh huai tawh ania hawh na chawhna kha min pe lehla ka han ei leh ange tichuan tuite min lumla kan in bual ange a han tia ruata chuan i khuate siksia in bual chu a chi dawn em ni a ti deuh a mahse sawnah chuan ka in bual duh ka harh phah sawtang tui chu min valum rawh a ti tlata ruata chuan sawnah in bualna tur tui a lum ta a na chawhna pawh chu a pe bawk a tuite a han lum chuan bualinah sawnah in bualna tur tui a va siam saka sawnah chu a va in bual ta a in bual zawh chuan a va mu lum leh ta a e khai ruata ka in bual chu ka zang bawkin ka in hria naktuk lam chu ka dam tawh in ka ring ruata ei duh hunah ka bulah hian lo mu ve mai rawh a vawt riau mai min rawn kuah lum dawn nia a tia ruata chuan a han ngei tuah thin sawnah dam lo chuan vawt a ti hle ani tih chu a hriat a a bula mut chu a chak hle rualin nula leh tlang val an nia nupa pawh an la ni si lova mahse sawnah thusawi thin kha a han hre chhuak a ruata kan in hmangei tawnna kan tih lanna chu kissing hi ani a nupa kan nih hma chuan a bak kan sawn a thiang lo christian kan ni a christian tih atana mawi chin kan ti tur ani a tih thin te kha a han hre chhuak a ni e insumna nen hlim taka an mut dun thei chu a ringa ruata chuan a er bek a blanket pahnih chu a la chhuak a sawnah chu a han khuh a sawnah a nih leh ka lo mu ve dawn e a tia sawnah bulah chuan a mu ta ve ta a sawnah chuan ruata a vawt ka ti em a min rawn kuah lum rawh mahse rilru thiang hlim tak pu ang che a han tia ruata chuan sawnah ngaih tha takin awm rawh tih pahin a han kuah a sawnah pawh hun engemaw ti hnuah chuan a mu hil ta a zingkhua lo var chuan ruata chu a rawn har a sawnah chuan a nghawngah lo kuah chial a lo la hnar sak a ruata chuan sawnah hmel chu han ena la naupang hmel hlei in a hria a hmel chu a lang dang deuh bel a mahse a hmel thatna zawng a chuai chuang lo ani a mit hmul siam luih ang mai a nalh dum raih mai leh a hnar ngul sang rat mai te chu
a en wang chuta a chala han deka alo dai diai maya a ril ruin ruat a chuan a khusik po om to lo ani hi a dam dawn to aniang a tia sawna samdum hlap mai ngil te siau mai chu han chula heti lai hian sawna chu a rawn har ta a ruata a kwa po chu thla chuang lovin ruata i lo har to ani maw ti zan chu ka mu tui hle mai ka khusik po in tuna chuan min thla to aniang a tia ama chal chu han deka ka pangpo sa to lo ni hi a han tia ruata chuan sawna i dam dawn to ani chu ani kan tho ange thingpui te ka balum ange tia thota sawna chuan nui har chungin yau ruata kekawr tlawn leh kamis nen full dress in imu ani maw ngawi rawh khawih ka lo tho ve nge keimah thingpui chu ka rawn lumang hei ka dam taw lawm a tia lo thawh chhuah hma chuan a tawngtai phawta a thota a ruata chuan a ril ruin ka lo tawngtai thei hmel ni maw a tia sawna nen chuan chauka lamah an phei dun ta a ruata chuan sawna i dam tawh tak takem ni tikhan lo thu la keimah thingpui chu ka lo lum ange a tia tui a han chuanga sawna pawh chuan engmah sawi lem lo chuan ruata thingpui han lum vel chu a chair a thu chungin a lo thlir a nui deuh har chungin ruata pa nih i tling dawn riauin ka hria a han tifiam thu vela ruata pawh a nui ve mai a thingpui te an in zawh hnu chuan rawng te an han bawl duna an hlim dun hle mai a ruata chuan sawna lo che ve vak duh chu i dam chiang tawh chiah maw a han tia sawna chuan ruata ka vitamin mum lian i lo thlenga ka tha zawt mai ni hi tunah chuan ka dam val tawh mai a han tifiam thu a an nui dun hawk a rawng bawl te an peih fel hnu chuan chaw chu an ei ta a sawna pawhin a ei nem ve hle a ruata i rawng bawl sa kan ei hi chu a hlim awmin a nuam hle mai ka khawsikin min thlah ta bawk a ka ei hnem hle mai a tia an hlim dun hle mai ani ni lengin ruata leh sawna chu ina awmin an in kawm a an ti malmal renga tlai lam zanriah chhum hmun a lo ni ta a rawng bawl te an han tana sawna pawh a khawsikin a lo thlah ta bawk nen ruata rawng bawl pawh chu a pui ve a hlim takin rawng bawl pahin an ti duna sawna lah hlim tih hriat takin a nui deuh har renga rawng bawl te an han peih meuh chuan khua pawh lo thim dawn tawh mai a chaw ei te siamin zanriah chu hlim takin an kil dun ta a chaw eina thleng leh bung bel vel chu sawna chuan a ti fel a han thu hah chawl deuh a zanlam program tur te an sawi duna an awmna bul hnai lawk a na cinema hall ah vai film hmuh nawm deuh mai a chhuat thu sawna chuan a han sawi a ruata chuan chuti cinema chu enila ani mai lawm a han tia sawna chuan a pawih hlei lem hun han khawhral vel mai nan pawh a tha tho lawm a lo ti ve mai a cinema en tur chuan an insiam ta a zandar sarih velah chuan an phei ta a ruata chuan ticket te an la an lut ve ta a an film en chu film hlui deuh mai dharmendra leh hema malini channa dream girl tih a lo ni a sawna leh ruata chuan hmuh nawm an ti hle mai dharmendra leh hema pawh an la wang lai hle mai a a changtup pa dharmendra in dream girl tih hla an sak vel lai a mit thla hema lo lang leh kulh mai thin te chu ruata chuan a lun leh thlak hle hi maw le a ti ril rua sawna chuan ruata mal chu a rawn khawih a ruata saw tiang sawn min suang tawh ve ngai em i dream girl ate min dah ve thin em a tia an nui deuh har pah hian zawt deuh sapin zawi deuh sapin a rawn zawt a ruata chuan sawna dream girl lek atan ka phal hlei nem che real girl ka tan chuan ini a han tia sawna chu hlim tih hriat takin a nui har a cinema an en zawh chuan sawna chuan ruata ban dinglam chu a dawm a inhngeng rialin an kala ruata kan picture en khan rilru a khawih riauin ka hria a changtu te in hmangih tawn dan kha khatiang ang te kha chuan tudang an ngaih loh hmel hle ani tunah tak hian ke pawh hian tumah awh ka nei lo kan pahnih chauh pawh hian khawvelah hian awm ta ila a nuam thawvang nang enge ngei dan ve a han tia ruata chuan sawna i ngei dan ang ve tho a airil leh thuk zawk mai in a han tia sawna chuan ni har pahin ruata thil hi ka sawi hmasa zia a in sawi ve hian ka sawi ai uar deuh hratin i sawi zel mai a ka awi lo a tia ruata en pah chuan a nui har a ruata pawh a nui ve hawk bawk a hetia ti malmal pa an kal chhung hian sawna te in chu an lo thleng ta a sawna chuan kawng a hawnga an in zui lut a sawna chuan ruata thingpui in leh ang hmiang
kan lumangi o atia ketli in tuya chuanga ruata bula aron thua ruata chuan dot takin alo ko a sona point ruata chu a ngeng tal tala ruata ban pom chu a khoi niap niapa ruata ban pom hi alian thatul alian thatul tul hle mai mana punjab pa ne na in hnek dan kha han soite atia ruata chuan sona engma han soi vak tur omlo ka ban neya ka hne ve mai ani adin hun anga ding ve thei tho ka nia kha punjab pa kha ke aina sanga alian jok boka ma se ka ban nei ta jok ani maya in chuang tur kom bik lo ani atia sona chuan ruata I chapo lo hle mai ni e chapo na hi a thalowa pathian poina huwa a thufinga po tluk na ma chapo na chu kal pride goeth before the fall ti ani kha a han tia thingpui tur tui a so chuan sona chuan thingpui no ni tui takin an siama an induna thingpui te anin zo chuan sona chuan ruata kan vu to mai don em niang December thate alo ni tabok nen kho vot hle to maya han tia sona vek chuan ruata hmala ka soi tong khan nupa kan la ni si lova kan indu na le hmang ena kan ti lan na in kwale kising ba ki chu kan pel athiang hri lo ani khongin ka bulai mut po in control tum hra mang che nupa te na an man thin ang hi chu kan ti athiang lovang kan chunga ril ru thalo ka chunga ril ru thalo ipulowang tiro Christian kan nia Christian ti om dan tur chu hria tiro a han tia ruata chuan sona chu a han en wang wanga sona ril ru thiang hlim zia le innocent zia chu mak ati hiala ruata chuan sona boite lungmong takin omro ichhiat na tur lam zawng ka ril ro om lo ve ni e Christian kan nia Christian te ti tur a mawi chu kan ti tur alom ibula han mut po chu ka in thiam vak lo ani hei blanket pahnih hi karon keng thowa ka vot chuang lovang hei thutthleng se ah hian ka tluzal mai mai ange a han tia sona chuan ruata ngai lo ka bula lo muro ka soi to kha atia sona ruma chuan an luta zan rei fe thleng an ti ti dun hnu chuan an mu hel ta jingkhwa lo war chuan ruata chu alo hara sona chuan lo kwa chiala alo alo la thosak saka ruata chuan ngun fe in sona chu a ena amit hmul siam lui ang mai dum rai mai nal tak le a hnar ngul sang rat mai te chu mawi ati hle maya a hmel that dan la a chiang kak mai sia a khabe zum deuh pa mai te chuan a du omna ati zualin a hria a sona in a kwana ban chu dim te in ala thla a thota a bolin a mai te phi na ha te han not fire a in chei zo chuan thingpui luma no hni tui tak mai in a siama sona ruma choilutin khumbula dawhkan ah chuan a han hunga sona biang ah chuan a zuk fopa sona chu a rawn harh ve ta a rawn nui var bura e ruata I tho to ni maw a tlai viau to em a rawn tia ruata chuan tlai viau lo ve dariat vel chaw ala ni hei sona thingpui ka baluma I nang hmiang a han tia sona chu rang deuhin a rawn thoa e khai ruata I vati za thlau ve enga tinge thingpui te lo volum min kei thaw tura lawm ka in dawn lo ka zak atia anui har hara ruata chuan a rawn kwa thuk thuka sona boite ka thingpui siam I in za chuan a tha dawn em ni nge nia midang siam in chak zawk riau te nei em ni a han ti fiama sona chuan ruata chu tiang zawnga I lak dawn chuan ani kan inange o e ava han tui ve khoi thingpui I siam tui mana atia bianga han se sak nar nara an nui dun hok hok maya ruata le sona chu an hlim dun thei hle maya inan omlo le bazar lama ruata bungro lak tur chi te zongin an lei zel poka karlova Christmas ni chu alo thleng tamaya ruata le sona poin roi the ve te ang tin arpui thau deuh mai an leya ruata chuan a han pu a an buai dun ve hle ni tlailam dar nga vela chaw neya hlim takin mas ni po an lo hmang ve ta ani khuate lo thim chuan an han thu dun vong vonga sona chuan ruata hun hi awan kal chak em tiro hei mas chu kan hmang liam le ta chu ni maya New Year alo oma chu po chu karlova alo thlengin a liam le mai anga January thla lo kai chuan kini po kan class le mai anga college ni din kal kha kan hna ni le mai dawna ni level bor khian ka thian te jamir le imtila pon lo thleng anga tin February thla vel hi chuan kan exam to anga kan exam zo chuan ke po in lama hongin kanu le kapa kapui ve lo hun to anga in hmu po akhat du viau to anga alung len thlak du dawn hle mai a han tia ruata chuan sona khoi ange honang min thil to ta che tia sona chu a hmel ngui deuh hnap mai a ruata tuna tanga hun rei vak lova hian
engnam nge ka ni a khoi om nge ka ni ti te ka hril che ka tuma sin chumi huna chuan ka album po idu tokin in thei tawng tin thu ka zawt duh cha i ril ru dik takin min chang che aw engnam po hnam hmusit awm taka i ngaih zinga mi pawh lo ni taila min hmangaih tho angem min thlah thlamin min kalsan mai angem min hmangaihna hi min hmangaihna dik tak min hmangaihna hi hmangaihna dik tak aga pe kha ani em khawngin min changte aw leiduh chuan in ngeih tuahna hun ka peng che ka ruma ka valut ange atia thota ruata chuan sawna kal tur chu han pot thu le a sawna thu rawh chu tiang ngeih tuahna hun a ngai lo ka duh zia che le ka hmangaih zia che chu i hre vek ani lawm ni engnam chek hnok ber pawh ek paih fa pawh nila ka duh che a ka hmangaih reng fawang che ka hmangaihna che hi agape ani ka ti tawh kha sawna buaite engmah lau thawng su kum tluang thain ka thlang ber che ni a than tia sawna chu ruata awmah chuan a rawn bei hnap a ruata ka lawm e ke pawhin ka kum tluang zuapa tan ka thlang ber che ni ani kanin hmangaihna te hi khingvana ni leh thla leh arsi te khian rawn ti nghet che eng anga harsatna karah pawh in thlah thlam lovang aw a han tia ruata chuan sawna chu ka duh em em in sawna chu duh em em in a han kua sawna ka duh che ni ka hmangaih chia rin awm takin i tan ka awmang a han tia sawna chu lawm a vaina biangah mitui a luang ngei ngei a chu ruata chuan dim tein a rawmawlin a han thruk sak a hun leh ni te lo ral zela kum thar ni khat January pawh an lo hmang ral leh ta a ruata chu ni thum January a hawng turin thlawhna ticket a la a sawna nena an in duh tawnna lah a zual tual tual a ruata chuan in neih meite an rawt thin a sawna chuan an hnial lem lova mahse a BA pass chu nghak thei hram se a duh dan ani a ruata BA ka pass ve chuan a tha a lawm nang pawh BA ni tawh a ke ka BA ve bawk chuan a tha dawn a sin kan pahnih tan ala ni tho dawn a mahse i tih lem lo pawhin ka hre thiam tho chia a dik tak phei chuan in neih thuai te chu ka nghak hlel ve thova nang ain ka nghak hlelin ka chak zawk ang ka nu leh pa pawhin an rem tih tho ka ringa ka sawi hi chu an pawm thin hle ni nangmah zawk lam atang hian harsatna chu a awm ka hlau zawk ani i nu leh pa te i chung te hian min duh lo mai thei zawk a sin min lo duh lo ta se engtin nge i ti ang a han ti haa mai a ruata chuan a rilruin sawna zawhna chu thil awm thei tak ani tlat mai a dik ani ka nu leh pa te ka chung ten sawna lo duh lo ta se engtin nge ka ti ang awle mipa ka ni a ka hmangaih ber sawna chu ka nei tho ang sawna ka nu leh pa ka chung ten an duh lo che pawhin ka nei tho ang che a han tia sawna chuan ruata a kuah chu a kuah nghet so a ruata ka lawm e ke pawh ka nu leh pa ten nei che an lo phal lo palh anih pawhin ka nei tho ang che nangin min duh ani chuan anih rin awm takin awm dun phawtang aw a han ti ve a Kolkata khawpui lian leh mihring tamna ah pawh ruata leh sawna chuan tumah dang an awm ve lo emaw ti ang hrimin an in kuah veng veng mai ani January ni thum a lo nih chuan ruata pawh Kolkata airport atangin Lengpui airport lampanin a thlawk chhuak ve ta vung vung mai a Kolkata khawpui a duh ber sawna tual lena chu a chhuah san leh tari ani January ni li chuan Miss Jamil leh Miss Imtila pawh an rawn hawng ve ta a an thian ho an hanin hukhawm chu an hlim dar dar hle mai a Miss Jamil leh Imtila chuan an thian nu tan Nagaland atangin eitur tui tak tak an rawn hon teuh mai a Christmas an han hman dan te soin an ti bor bor mai a an bialpa te nena an thlalak te phorin an thian nu sawna chuan han en tira sawna chu a nui har har a khai Jamil Imtila bialpa in va nei tha ve in hlim awm bik a han ti fiam hluta an ni thian dun pawh an nui dun bawk bawk a Miss Jamil chuan khai mi sawna nanga lawm bialpa chu nei tha le Mr. Ruata tluka tha chu an wang viawang All India Heavyweight Boxing Champion ani leh ngal a pian a nelin a pa si nanga lawm bialpa nei hmel tha van nei chu le nanga lawm bialpa nei hmel tha a van nei chu le a tia an nui ho dar dar a hun leh ni te lo ral zela February thla chu hnu lam chuan sawna te thian za ho pawh second year B exam in an buai hle a zan lama an zir lai te zirin chhun lama half exam hall a February thla a ral chuan an exam pawh an lo zo ta a March ninga an pawl ho second year B ho chuan in thlana farewell ne an tuma poisa te an thawh khawma an in buat sei na sa hle mai a sawna te thian za ho Miss Jamil Miss Imtila te ho hi zai turin an tia
an zai thiam tlang viau boka englang nge kan sakang tin an han ngei to hova atopa chuan Miss Jamir chuan God be with you till we meet again ti kha isamayang u tin a han rota an han practice chin vela an thiam viau maya an class a guitar thiam deuh mai Sanjay chu guitar per sak tura som an rot boka an farewell ni lo thlen chuan an hlim tlang hle a sawnai te thian zo ho chuan Sanjay chu guitar per sak turin an va sawma an zai hma hian en lo na te an han nei le a Sanjay po in ek hai in thiam hle mai mitui in ti hnai mai don lom ti ve hiala anin khom na chuan an college principal le ho tu lian dang dang ten thu an soya zirlai te hi ram le hnam nga fak ram khai ding tu nakina kan ram la hroi tu turin nia chu wangin in nun te hi vong phim khur ula kan ram le hnam hi hrengreng ang chu ti lam chu an soi war ber ani tlang puya chuta sawnai te thian zo ho chu zai turin an han sawm ta an lo ding chhuak chu kut an lo beng dar dara an nalh tlang kher mai sawna chu a san ber baka an nalh za maya a en tu te mita chuan nek rola par be ang va mai ani an han zai ta a top na bera God be with you till we meet again an han ti fan rei mai chu an classmate ho te po an mitui lo parol ve kyang kuang maya ti chuan an farewell party po hlim takin an hmang ral ta ni ruata ni thum January Kolkata atanga a hota kha a bung rozuk lak po atiral tha hle a han kal le mai atum line apain ruata Kolkata liam thlak le mai itum em ni tun thani vel chu min pui ka ngai viau don ania hei contract na pahnih lai ka hmuwa sial suk le thianzol in kara kalwat do angaya tin ser chip IB ro ngai that tur baka lungtlem re mangai boka chu wain Kolkata chu kalri lo mero atia ruata chuan Kolkata kal chu chakin sona mu chu chak hle ma se apa chu pui angai ati hle boxia ti chuan Kolkata kal po chu a thul le taria sona po le kha a thon thlangala sona boite mu cheka chakin ka ngai thin hle mai che Kolkata ron liam le vat ka tum line ka pa contract na pui ve lok angai sia tun January le February thla hi chu kalozin hman lo hmel hle mai karon the ngil ngai lo cha i thalak min pe kha ka en jing thei fu ni sona engei om thei nge mai in exam te hnai to nen izirna sa to em zan lama te injir rei thinem thataka I pass thei nan kalo tong trai pui thinang che ole pathian benin dam takin lo omla hlim takin kanin hule donia every year rata mission bank aizol ti na thona sona chana po a murang hle ni sona te ho po an exam an zo to in anin siam so maya an chung te thomhno tur te an leya sona po in anaw nula tan phiko high heel nal fele kor puan tur puan aleya anaw mi pa kum som pali le som pahni te tan jean ke kor le sneaker le sak boka march ni sari ni chuan a thian te Miss Imtila le Miss Jamir po Kohima lampanin haura atangin trainin an chuak ta Guwahati atangin train bokin Dimapur an pan le anga Dimapur atang chuan motorin Kohima an lut don ani atuk chu Miss SS sona po a chhuah ve lo hun don ta a thian te ain ni khatin a chuak tlai ta bika in te ti filin engkim a han enkwal le vek boka march thla ni som ni chuan ruata po ein bol faya aruma a han thu ha chol wanga apa contract na po azo fel pui vek ta boka Kolkata liam thlak po man ve le tong ma se sona te thren zo ho kha an la om angem sona le khan hnung ber a khan second week march a chuan mani kholama kan ho vek tong ti aron soi tak khamole sona la khan khoilama mi nge ani te engnam nge ani te soi du silo le kha po thon ngai na om don lo ani hi mi mak tak in thup tlat mai mi ania album en la aphal lova ma se chu ti chung po in sona chu angai omin aduam tho si tuna tian ka ngai em mai sia sona enga tinge I omna veng le khwa te min thil du lo engnam nge ni ingnam chiat le noi hnun na te I zapui em ni engnam po ni la ka hmangai na chu angai reng a han ti sap sapa